hring nun khovel sual nei na fan chua to hian ti sual nei lo le thafam kim tunge om theyang ile i be se lo le suang to ngai lo chuan inun chu thok le khata aron thong thu theyani ti hi reng ro khai chu tiang boruak hip tur chuan in buat sei fawng che he khovela kan cham chung hi chuan a cheber thleng thei vek kan ni chung thil lo thleng tur chu tu man kan threlok thei lova ma se ma chon thiam tur ro chuan kan loin buat sei thei ani ril runa taka hring nun hmangdu tunge omang le tu ma rengin kan du ngai lovang chu kan thil du lo tak chu kan chunga thleng thei ani loi si ani thinlung hliama omin ril runat takin hring nun ilo hmang to em a then chu chhum kwa wangte lupa inkar that lo wangte in ngai zona kara boina wangte diklo taka hek kan ni wangte le thil dang wang po ani ang chutiang thil tong to ilo ni chuan damna du in kong sang ilo dap ve to nge in karing ani achang chuan dam turin hun tam tak kan mo thin thalai te u ngun takin ngei to ro inat na chu engwang po ni se khovela damna zongai suang che damna thaber ka hril don che ni ama saberin ichunga thil thleng kha ani na angin pomma saphot mairo ti danglam theile siam that thei ani to silo chuan chumi zowa pathian ngai damna ilo chan to zong le amal somna idon to zong te kha uluk takin han chu te le ichunga thil thleng chu ani na anga ipom thei to ani chuan pathian hne na inun na em lak ani lo awang le bultan thale thei tura hun thadang ala pek che wangin lom thu soyang che ti chuan i thinlung hliam tu che chu ngai dam bokla ngai dam na thu ipuan hnuah chuan i thinlung chu alana fo ani po in hun liam to a inat na kha soi chuak to ngai su a chan chu i soi chuak huna piangin i hun liam to hnu kha nimin ang main i thinlunga alo thar le thinang chu chuan damna apedon lo che a chu ti huna chuan tudang wang le lovin nangma i intina fo to zokang ngai damna thu i puan to awang khan i thinlung hliama om chu adam ngal don ti na ani lo chuta tak chuan i ngai damna chu atak tak ani em i ngai dam tak takem ti chu alang fia to don ani iril ruwa alolan apianga i soi chuak fo ani chuan i lo langai dam tak lo ani ti hriat ani anga damlam pan ain i hrisel na hial pon atuar to nge yang kan lal i suan in mel mate chu mangai ula atidu da tu cheu chu tongtrai sakra u ati ang khan min lo tina tu te chu ngai dama kan tongtrai sak thei ani phot chuan ne na changin damna fam kim chu kan munge don ani ne na chang tu lo ni nge yang che